ole ka hun masala ma hian chanchin tha sei tur hi ka nga big lo khop maya ka nga lo mai piala ma pathian poi ka soya wangin pathianin min thununa mangai na wangi min zil hau boka chu zil hau na le thunun na ka tor mek lai chuan ka be dong ma pathian poi min kal sam ni in ken ka ria chung te le then rual tha te po min du sak tu te min mangai tu te po an om lo ni hian in ken ria chu chu ken ria dan ma sa ani chu ti be dong ta ko mek lai chuan social media pathian timol pho tu ka ni angin pathianin chu social media nge mai chuan ne na puang le thei turin le ama minga wanga ding chuang le thei turin hun tha min siam sak ta lo maya chulaya hun tha min siam sak dan laya chu khir tu te ne na hian kan tun lai social media mang tu te ne na te po hian fui na ni pa formin thu kam ni kan le khan soi kan du ve ani kum sang ni le som paruk akhanin tren khat chuan kan na hramei thaya march ni khat ni ta khan ania mizorama transport motor zong song te ben an hoi hota tiang chuanin tuma an tlan lawa khamini khan ke po zonet office meeting kan neya chu ka meeting mol mol lai chuan kan meeting thu le la chuan karil ru kha luat hei thlot lawa karil ru om ber chu entin nge dam lo te mi mangang te hi anomang ti kha karil ru luak khat tu ni ta chuanin engte ka tiang o te khai ngai tu lai chuan ka facebook wall chuanin ti hian ka motor thla te ka posa ka thian te zinga hian emo hemi lo mu tu te zinga hian dam lo mang ang tak tak te no mang ti ka ringa chumi ta tan chuan zanna ya poni sela keile ka motor hi tiklai pon kanin pe renga ni tin ka post top maya ti chuan ka phone chu ka da meeting ka thu zui le maya kan meeting zo chu ka phone kan en chu miss call tam tak ka lo oma angai na share tak chuan ka facebook wall lampang chu kan en le chuan bitam takin an lo comment bitam takin an lo share boka group rang te a thei na mual an lo share quality ka lo mu ti chuan chu ta chuan comment section lampang kan en le chuan chu ka thil post awang chu bitam takin pathian an lo faka bitam takin mal min lo som boka ni ti kha ka muta chu chuan kanun a thak dang lama ka voin ni hun man le kanun dan engkim mai hril tu le pul min tran thati le tu te zinga mi alo ni thei ta ni nun beidong em hun ka man lai le mi tang kai lo nom ne mai ni kai ngai lai chuan tang kai theina ka lo nei reng mai ni ti kha kai mu chuak ta chu chuanin kanun a thak dang lam ta ni chu mi kan soi chora chan chu kan tun lai social media comment na tele kan wall post te kan group post te trend khat tan chuanin ip choi theina tur tam tak oma comment section a phei chuanin kan ril ru kan du thu sam tak tak hi kan phor ni te pon hriata kan du che em kan du rap thak em maya kan nun arong em maya heng song song ka mu hian apoi ka tia mi chung chang i comment azir khanin mal som na thlen thei tu ini mek lain i comment azir ve khan mi ti chek thei tu in thai ani ti hi vai ni hen ka sei du chu wang chuanin kan social media man ta na hian kan film khur zual deuh atulin ka ria pathian thu chuanin nangmal som na niang che hatia midang ta na mal som na ni turin ka cha du chewa ke po ka tan mal som na in lo ni to thinang khan midang te tan mal som na in la ni chun zom zel the ni ti hi ka cha du cheu ni ka lo me